Hei hi ka suzupui te an ni a hei nim na le thlai ra then khat te kan pai mei tur kha ti hian aya an hmu nom em ani nun an ti hlim ve a ti hian hei bol hlo nim phul vel mei te bo hei ti hian ka vom saka tui ti takin an aya an choi hmu hian nun an ti thlema vul mian ni khop mai hei hi kan tam a kamai an hmun ania mai ana hian mai an hmuna hian hei vai mim ke ma zong kan ching boka ta hian berul le behloi an zam chhotan meka berul hi apartan to ani hei bokbon ania bokbon hi chu kan ei seng to lo kan ei pei to lo lam kan ei pei to lo ani hei ta pi hana uma berul hi apartan to a ka chawhme du zong ani ve a berul hi ano kuzung pui ai lian vel ani hian an thur hmui kan ti hna bial nen khan han chhuk to pila tui ho pila tui em ani hei ka vai mi hmun te mai ana he chuanin kein to del don khop mai a hei hi zamna ka siam sakan ania helai chunglama khian hi iskut ania iskut hi ara huna chuanin kan ei sen lo kan thar to ani hei mai an chu du thu sam tam kaneya kanei do kan nei ani hei ba khor he chawhme thak a tui ve em a hian a hmun hi kala thlo fai sak man lova hun kanei lo em a naktuk lama ka man chuan ka thlo fai sak don ani hei phui hnam po aron chortan to chuan an hling te ta hian mai an lo om boka hei bakate hi tui em a tin reng damdoi tan pona tha bakate hi hei ta duat ve em ani ta hian tomato ma se arin ka sak awangin hei enkol zui to lova ai tha kala thar ngei ka ringa chuan hei ar ka vul vea ka ar te hi mi ar ang lo ma sela atan chuan an hlu ve em a hei thim deuh thim he mi a kina naktuk lama ar hi chu ti la kan tum do